kleng kleng in ron kal na chan he tlang sau ta wa kem kan ne mo chan mares marveng ko sanin tlang sau khi kan chei sak ani chu lang sau kan som te kan en kol te an nia mo chuan an biak in kan siam te an Sunday school hall te kan slap up in tu ma ya Sunday school hall kan slap kan chu mo kan zo wa ve wangin ni dia kan zo tam me ni kum ni li ve tho tu kan chu wang ve kan hanin ivin ve le heng moi te kan han tho the pha ta ni chuan kumeng za chungin en kol to kum ni aniang kum ni na mo ang pia an mo soi zong zong kha kan la ti zel don an va trave soi zong zong kum lama bak nai kan zo ma wangin hei he la ya moi en turin an kalani he amo in tiem moi ko mai takadi kalpo kanin ring khalawania mi vlog te kan mo kan ena ini tar ta pe chek ko ta kan kalang ti po in la tar le nem ka in la tar re reng lo tar ko kan kal pha me ta ni chuan nang ni te nen te chan kanin mu pha hey an ko san upa te an lo kala an sem ko san upa puja hi pabalai swai tu chairman tu te me tan chuanga ni tu pa tin lam don ni marveng ko san kan nya mo in ha em enge in mu dan te nôm thop mai kalman ome hian kan pol ho chu kan la ho don lo nuam kan til tu ka ma in mangai masate mangai mek te ho te khain bye du don em mangai mek te le masadeu te ra kan lak pi va teng ka phone hen ngut teng lo bye don em an nei lo niang an online ta kan ni chu tun na hei chan pa hi min ti dara ni lo la men china ai ka ti der che po ni lo ka rin dan ka sei to pani ha le si karat che ngara chuan ni china khan kha kan la in kwa lem in kan in kwa ni chu nu pui te tan hot lo to ki kham to mi mami te po than la na sak khop mai kata khan zuang rengot cho ni zuang don na mi la om malom khalai khati mai chi ni lo nia kan thian then khat te chun ho to don hi hei kan kal na kai ni lo kha kai dang om theu tho ta tang khanin an ni chun kala so ta te so na then chun lo kal man ni so oi pathian thil siam ro pui tak te hei kan thian te zara kan mu the kan van nei ve nei kal kan tum na re to enge mo wangin ti han kan thul ze la tu na chuanin kan kal ve ta nge thian te zara di din in tlang e tuna chuan long lampanga thok te kan thian te thil kan lo zot la kan kai atangin nge thian pa nang long hi lo khal new to dan tang ni chuanin ni tin in pho ti na mi kaya chuan ni tin engzat vel nge ni khata itlan thei helai thleng hi ni khata vai kha ve kal hi chun om reng ti ro
eng zat nang ma din na tang chuan i eng zatin nge kal lam ho lam khai purthin mi panga chuan cheng eng zatin nge sang khazanga chuan bungrua kha bar marama in da don khan mo khi lai kai mi ho kha heta tang hian ko da ma khan chuk langai ti ro ala la em chu chu eng zatin nge a fu line pur hian barma poisa noi ru ani chu India chuan noi ruk chu sing khat le sang via ve nia kan lo mi chuan he ta kan thian te hi ani le in long hi long ti top nge ming te nei ve am thian ta long ti top ni bai ming deu te nei ve lo mo nei chong lo nang ma ni siam chop vek te ro heng hi ya kum eng zat te nge dai ve en kon da na zir te po ni mo kum sari kum vet te po dai ve chuan eng thing ngein man he tiang a hian atlang pui chuan than vong mo than vong lo hi mang an om ve tho em ve tho tha dau ti te than chung hiu ti ta kon ni ve thing tha hlir man angai ni mo chuan than vong hi chu tlo bi ka nga te ro chuan khoi kai tangin nge nang ma i te zol kai suite zol kan keima ni lo chuan na ho ka ni mo chuan ni khata mishing hetiang a lo tlo hi suite zol kai tangin ni tin an om rengem om ve de urang ba thave chu ni tin deu tho ti khan poisa khain lo mu thei ta ya lo mishing hetiang a phur kai hemi neilong en tur local phur lo chang in neem lo chang an nei ve chen zeu zo ka ma te ro phur la in tun ang tha la nge phura ka lan tam zo tha lan tam fu a chen ni na ti ni lu ti chin tin ta ti le ni mu tu ro lak lem lo lung po hi chim pil ve ka ya he lai kan thian te po he khoi i khal ve tho mi thian pa kum eng za ti ni tangin nge khal som pakwa vel tangin mo khoi kai tangin nge na ma suite zo la tangin mo ani chuanin bar marama po khani zuk da thin tho em ai da ngai lo kai chu kan ni te long ni kan long ni chuan kan thian te hi bar marama ten zuk da thin em bung ro da ai lo ni lo kan ai lo hela ya chau hian in kala chang an lo kai ve thi he ta thian pa po hi i khal ve tho te ro hey kan ho to do na hey kan sul nu te ti hian en ton tlak takin aizol lampang te scholarship te long tlai te mun sang atangin kan kala sai chho te enge mual thwa ma tang te pon kan sul nu nok reng hi ti hian akala te hian en ti fai zelila in la chuang tim lo quê cái mà đi về an mi pachuan pui te pani so doi an nia nam mi so tong in bera thil ni lo te kan so yang an tia thil ni lâu lâu tiền xoay nghe
lai an bung ro stock ho dong thong hi tigan an purlet le ve kanga long kai kangan la ho he han an purlet le ve kanga chuan tingan lungpuk lam sai halam atangin long kai te por do thobin long kai tangin sai ha lungpuk lam atangin barmara man thiar le do na ne long kai tangan la thak to sa ka me ho tak khop mai hai tan hai